missionary nitura karil ru ka siam lai hian kanu nen kan du na kanu chu tar to tak mai engma di thei to lo ang hi ani a chuan ke chu kan ko shan school a na thokin ka in lo a chu kan ei zon na ani a chuanin chutia kanu nen a hlim taka kan lai chuan keima a pathianin arong bol tura min ko na le tharau bo chan chuak tura ke pen ve turin keima a shiatirna pathian ko na alo thleng ta a kanin kan chung ko din munte ka ngai to a kanu chu tiang tar chu kalsan turte kanin te chu lo en kol turte chuan tuma an lo ti sia a ma se pathianin keimi sual le mitling lo hi min chandamin arong bol turin min lo thlanga ti chuan missionary training college a missionary ni tur chuan bimis karon zirveta a kanu chu ka ngai tu em china ma se pathianin ami te mangin a en kolin alo veng ringa engma tlak cham anei ngai lo chuan kan be se lo le kan rin phak lo thil alo thlinga kanu chu kumsang ni som pali december ni som panga chuan cancer nat na in min boral santa a karil ru ana ema rong bol chun zom du to lo mai na te le kanu ka local san in chi kanu ka local san ta kha in chir na te ka nei rum thina ma se pathianin lali swan lelen a kut ngata nunglam hoi chu pathian ramami ni tlak ani lo ti te le rongbol tu pathian ta na shiom tam tak le har sat na tam tak pal tlang te chanchin te mangin keima a thu ron soi le a ti chuan ke po hi hoi kir thei ka ni to lawa pathian rongbol zel turin kakal zel don ani he khovela hian ro hlu le chan engma nei lo ma ila ro hlu lali suwa ka neya chu ro hlu chu kata na to ka lali suwa hi kata na to ka arong bol zel turin a chan chin tha shil turin ni tin anena ka in lan ta ani Enga nge kapuai